Hello, good morning everyone. Welcome to Simple English Miso YouTube channel. Today we are going to learn 11 sentences that will be useful and essential for the one who want to speak in English. Okay, so please keep watching until the end. Let's get started. Apakhanata chuan ingeti chuanin don't get me wrong. Don't get me wrong. Omje su ingeti chuanin ngai lo lama ngai lo la ti na ani mai ni. Thiam em ngày đầu là mạ ngay lâu la em mong ngày đầu là mạ ngay su tia mi sâu trong kan soi tin kha sap trong kan soi du ni chuanin don't get me wrong, don't get me wrong ti mai tu ri thiam em har slow draw. Yeah, it is not very difficult, right? Okay, let's go on. Apa ni da tan chuanin all lu tuk ang chia sap trong kan soi du na khanin hetiang hianin kan soi thei ni kan hriat tlang non chu inge ti chuan it is very easy, right? It is very easy. Ma se hetiang lo po hian kan soi thei ani it is very easy ti satlia lawin hetiang hian in nak dem kan soi thei ani nge ti chuanin it is a piece of cake. It is a piece of cake. It is a piece of cake. It means nge ti chuanin a ol tuk ti na ani mai di thiam em ti chuanin hetiang hian in a ol tuk ti hi nak dawin kan soi thei ni. It is not a rocket science. It is not a rocket science. It is not a rocket science. Om sia chu nge ti chuanin a ollu tuk ti na ani thawni chawang chuan a ollu tuk tia sap tunga isoi du ni chuanin it is very easy imang thea ti chuan nge nyang it is a piece of cake imang thea ti chuanin it is not a rocket science imang thei ni thiam em a har salam tro ti chuanin apalina ka the pathum lo dia apalina zok tur chu enge ti chuanin I thu thu le emo nangma chuan khatani bai khatia mizo tong kan soina khanin hetiang hianin sap tongin kan soi thei ni it is up to you. It is up to you. Emo it's up to you. It's up to you kan ti mai tur ni I thu thu le emo I chuan khatania khati kan soina khanin it is up to you hi kan mang thei ni thiam em. Okay, very good. Ichuanin apangana tan nge ichuanin khatiang in mo hetiang in athupui lo apoi mo lo tia sap tong kan soi du na khanin hetiang hianin kan soi thei ni it is not a big deal. It is not a big deal. It is not a big deal. Om sia chu nge ti chuanin hetiang thupui lo nia apoi mo lo nia ti na ani mai ni thiam em. Oh, it is not a big deal ti mai tur ri. Okay, let's go on. Ti chuanin ka hre thiam lo ti kan soina hianin atlang pui kan hre thin chu nge ti chuanin hey I don't understand, right? Oh, I don't understand. It means nge yang ka hre thiam lo ti na ani mai ni, but actually we can use in this way too. Here pakhatna chuanin I don't get it. I don't get it. I don't get it. Om sia chu ka hre thiam lo isoi kha kaman lo ti de pon kan soi theng chu ti chuanin adot le dan chuan I chiang soi tang khanin kan hre tlang lon chu I don't understand, right? Yeah, I don't understand. I don't understand. Hre thiam em ka hre thiam lo ti na ni ti chuanin parian na beats me ta hian it beats me po kan mang thei ni it beats me. Om che chu nge ti chuanin ka hre thiam lo ti na tho ani thiam em ole ka hre thiam lo ti soina khanin hetiang hianin kan soi thei ani I don't get it. I don't get it. Chuanin I understand ni lovin I don't understand ti chuanin it beats me. It beats me. Om che chu heng chong chuan ka hre thiam lo ti na ani mai ni thiam em ka hre thiam lo ti sin te. Do you understand? Okay, very good. Ti chuanin adot le apakwana tan chuanin min thu an lo hriu chia emo ti chuanin mi thu soi khai lo ngai thata I hre chiang vak lo ta tro I hre chiang vak lo ta soi non le tir an soi non le kha I du ni chuanin I soi non le thei ngem khatia sap tonga I soi du na khan hetiang hian ni soi thei ni pardon emo pardon me ti mai tur ni pardon me ti mai tur ni I chuanin sorry
ang chi depo vai ni chun sorry depo ni mai thei tro ma se sap chun sorry like that mo they say like that sorry okay ti chuanin can you repeat that again can you repeat that again can you repeat that again ti mai tu ni isoi no le thei nem isoi non le thei nem ti soi na khanin tu na mi te hi kan mang thei ni re thia be ole apa khana tang kalo se non de o ngai lo lo ma ngai lo la ani chuanin don't get me wrong ti mai tur ani ti chuanin a ollu tuk ti kan soi na khanin it is a piece of cake it is not a rocket science ti mai tur ani ti chuanin I thu le emo ichuan hatania ni chuanin it is up to you ti mai tur ani ti chuanin apoi mo lo ania te soi na khanin it's not a big deal ti mai tur ani khetiamen okay ani chun ka khethiam lo ni chuanin I don't get it I don't understand it beats me ti mai tur ni khetiamen okay ani chuanin mi thu soi kha I khechiang lo ta soi non le toi du ni chun hiting he ni soi the ni pardon me sorry can you repeat that again tiang khanin sei mai tur ni harsaem harsalo tro ole ka du ber pathum kan zo tang chai manem I thu le ni chuan ting sap tu kan saying how to say in English okay very good ani chuanin mi thu soi khai lo hre chiang lo ta eng ting e sei non le tura I du na khan eng ting e soyang sap tungin mi zo tung ro no okay very good ani chuanin tiang em poi mo lo ania thu pui lo nia tia sap tungai soi du na khan eng ting e soyang pathum na okay it's not a big deal di mai to ni khethiamem ole he ka YouTube channel hi thai ti zong te ni chen khoi takin min lo subscribe sakla ti chuanin he video pom no share sang he tu chen ka som tak je chen ni ole next video kan hule to ne bye bye